Awle thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tum kan video tur chu a danglam deuh hlek dawn a, ah khu khu ti laia tlangval pahnih ding khu kan hmung a, sneaker var bun lo zawk khuanin chemte a keng a, ah khawlaiah a inhrosa nasa khawp mai a khu an dinna lai an awmna lai vel khu khawchhung lun lai tak mai a ni a, amaherawh chu zan reh lampang a nih tawh hmel a, ah tiang khuanin khawlaiah chemte nen a inhrosa a thianpa bulah khuanin. ah thah hreh ka nei lo tih ten a tawng chhuak a a zia lo khawp mai a ah tam tak tan chuanin han in tawng fuh se chuanin ah vit pawp duh mai thinlung ka tih ang pur an mai kha a ni a chuvang chuanin a him lo khawp mai a khu ah engpawh ni sela kan sawi thui hmain video kan en phawt ang a kan hrethiam turah a ngai ang en phawt ang video. Burma ho an ni. Umm kha kha video chu a ni a hei inchung lam atang hianin an lo la fuh hlauh mai a ah ni lo phei seng chuanin khunglai bawr velah khuanin an vak kual ang e tu eng emawni ah an tawng fung a kut an thlak mai ang tih te pawh a hlauhawm khawp mai a khu a hriam hrei an keng leh nghal a khutiang khu a him lo khawp mai a ah khawlaia maw tute na emawni nen han inhnial buai in han in eng emaw deuh se chu ah han vit pawp mai duhna thinlung pur an mai kha an nih hmel a ah chuvang chuanin ah police lampang te pawh in zawng chhuak sengin ah man ngei se a tha khawp mai a khu ah a him dawn lo khawp mai hetiang ual au tuk tak mai a hetiang a an che duh nih chuanin a hmun fian rial ah phei chuanin ah engtiang takin nge ah an rilru put hmang kha a hriat tawh si lo a chuvang chuanin ah a him lo ka ti khawp mai a ah engpawh ni sela enge an buaina chhan tak erawh khu chu ah a chiang chiah in ka hre lem lo a engpawh ni seng a video hi ngun deuhin han en tha leh ila ah tichuanin an buaina chhan tur khutianga an in han in hrohsak na chhan tur ni awm te pawh kha a hriat theih ruai ruaiin a rinawm a engpawh ni sela video chi chiang deuhin a inbih nawn leh chhin teh ang. Umm tunah tak khanin a thianpa bulah khanin chemte keng khanin ah hlauthawng suh aw tual thawh tual thah pawh ka ngam ania a ti a ah a thianpa khuanin chemte keng bulah khuanin a zual ko nge ni dawn a ah engpawh ni sela video kan en chho zel anga kan hrethiam chho zel tur ah ngai ila enge khutia khawlaia an han inhrosak ngawt na chhan khuh hriat a chak awm riau a engpawh ni sela video hi chip chiar zawkin kan thlir chho zel ang. Burma ho an ni. Awle tunah khanin ah chemte keng lo zawk sneaker var bun khuanin ah hetah hianin ka awm a ah hetah hianin ka awm a min rawn nam a a ti a ah chemte keng bulah khuanin a zual ko a nih hmel a a awmzia takah chuanin eh an thiante nen emaw an intibuai anga eh sneaker var bun khu an lo nam anga Tichuanin chemte keng khuanin chhan tumin a thianpa khu chhan tumin a inhrosa a nih hmel a, chu chu video atanga ka hmuh dan a ni a, engpawh ni sela kan thlir nawn leh ang. A thianpa khu sneaker var bun khuanin hetah hian ka awm a min nam a rawn tih avang khanin a thiante dangte nen intibuai an nih hmel a lan danah chuan. Burma ho an ni. Umm tikhanin ah a thil sawi kha a chiang viau mai a khu chemte keng lo zawk sneaker var bung bun khuanin ah tah hian mi rawn nam a a ti ta a ah a lan danah chuanin eh an thian dang te nen an intibuai a intibuai a nih hmel a ah an lo intihbuai naah khanin. Khumi sneaker var bun khu an lo nam deuh hlek ang a tah chuanin khu khuanin a thian dang te punin ah chutiang khatiang chu tiin an intihbuai dan vel leh vel leh ah an lo khawih dan vel kha a hrilh ang a tichuanin chemte keng khuanin a thianpa khu chhan tumin chemte nen inhrosa in tikhuanin ah a lo inlek kual vel ah ni awm tak a ni a lan danah chuanin a engpawh chu ni sela. A enga pawh chu ni sela ah eng buaina pawh lo tawk sela khutianga zan reh tawh mi kawt kaia bengchheng lo siam hrim hrim kha thil tha ni lo hrim hrim a ni. Tin chu mai piah lamah khu ah chemte te a la keng leh nghal a kan hmuh ang khuanin a zia lo khawp mai a hmun ual au tuk tak maiah a chemte nena a han inhrosa ngam a nih chuanin a hmun fianrial ah phei chuanin tu emaw nen hian tibuaiin ha intawng fuh seng an vit nghal pawp duh mai ang tih te pawh kha rilru ah a awm thei a chuvang chuanin a him lo khawp mai a ah thunei tut lam ah police lam te pawh hian man chhuak thei sela zilh deuh nghe nghe sela tha khawp mai a ah engpawh chu ni sela video hianin hei an lo cover fuh hlauh mai a ah a cover fuh lo phei seng chuanin tikhuanin an tei an tei ang a ah an inhro sang a zan reh tawh a bengchheng an siam reng dawn kha a ni a amaherawh chu kha an han au a an han hau deuh a an tlan chhe ve mai bawk a umm a eng pawh chu ni sela ah hetiang a zan reh tawh a ah mi tana hlauhawm thei tur khawp a hriam hrei hmang a an han in chelek vel hrim hrim khu a tha lo hrim hrim a ni umm eng pawh ni sela video dang kan thlir kan thlir chhunzawm leh ang. Umm he video ve thung hi chu ah whatsapp whatsapp lam atanga ka chhar tho a ni hei a la rei lo khawp mai hei pawh hi ah ni 23 sunday zan vel ami kha ni awm tak a ni a khu ah kan hmuh ang khuanin eh tlangval la naupang hmel tak mai khuanin scooty khu ruk a tum a tikhuanin a tin tham tham a ah tunlai chu two wheeler bo a tam khawp. Mai a tiang chu a ni a an ngam pa hlawm thin khawp mai a hu hei hi cctv camera atanga lak fuh a niin ka hria a han en vang vang ta ula khu muang changin a nawr a umm a ngam pa khawp mai a khu khawlai khu light in ah light in a chhun vek a nia a tiang khuanin a ngam pa khawp mai a khu muang changin a nawr telh telh a umm umm. A hmel hi a hmuh chin a chak awm khawp mai leh lawk ang muang changin khu fimkhur takin a kal phei ve a tirah chuanin light khu a eng vek a ni zan reh tawh a nih hmel a engtin tak tih tum ang hralh a tum nge nia nga ah mi in vai hnenah pe chhawng dawn nge mizo chu ang khawp mai a khu a lan danah chuanin. Ah tin an han ru thin a ah vairam lamah hian an hralh thin nge mawni dawn le mizo thurualpui hi an nei thin nge mawni le tih te pawh hi rilru ah a awm thin a ah a tlangpuiin vai hi chu an ni deuh tlangpui a vai ho hi chuanin ah assam lamah hian an la thla a tikhanin registration te an thlak a a tlawm deuh deuhin an hralh leh mai thin niin kan hria a amaherawh chu khu amah khu mizo a ang khawp mai a a hmel khu. A lang chiang thei chiah lo khu a nawr a muang changin tikhuanin a kal telh telh a ngam pa khawp mai umm khatiang kha a ni a tunlai chu two wheeler bo a tam khawp mai a a zan reh lampang hi a ni tlangpui a chhun engah hi chuanin a bo ngai meuh lo a chuvang chuanin garage kan neih tha lo nih chuanin a tala hianin kalh hnan hram hram ila chain in emaw thung ila a nih loh chuan steering lock ringawt kha chuanin an ru thei tho a ni chuvang chuanin fimkhur a ngai khawp mai a hei kan hmuh ang khuanin an ngam pa si a a tih hreh engmah an nei si lo a chuvang chuanin a two wheeler hi cheng man tam tak mai a ni a cheng nuaih chuang man fe a ni ve a chuvang chuanin. A two wheeler nei te pawn fimkhur a ngai khawp mai tunlai chu bo a tam si a ah whatsapp lamah leh social media lamah two wheeler a bo tih hi a khat tawk hian a awm deuh reng tawh mai a a rutu te lah hi an ngam pa thei si a chuvang chuanin a two wheeler te kan nei nih chuanin chain lian deuh lai ila tala nen kalh thlap zel ila ah tala nena kan kalh na na kha chuanin ah an chhut ri ah te pawh khanin a lo hriat ve thei a chuvang chuanin ah tala hianin kalh thei hram hram ila. A nih loh chuanin a steering lock ringawt kha chuanin an herh pawp a tikhanin an nawr sawn phawt a khu ka video kan hmuh ang khuanin ah tikhanin a piah deuh hmun him hmun fian rian hmun fian rial deuh hlekah khanin tikhanin direct in an start tawh mai thin a ni ah chahbi tel lovin chuvang chuanin tah lai hianin chain lian deuh lei ila thlung ila a tikhanin a tih theih mai a tah la an chhut ri atang khan tikhanin thawm atang khanin a hriat theih dan a awm a ni mahni lawk pawh khanin kan thianpa in bike thar tha deuh mai a ti bo a a hmu let tawh miah lo a tun thleng hianin chuvang chuanin cheng man tam a ni si a kan thianpa bike phei chu around five a nia a chhuak thar ber chi kha a to khawp mai a chuvang chuanin a ui khawp mai a a nei te kha chuanin tah laiin lo lock hram hram thin dawn nia.